in muang lutuk rang ve tu wow, i phal lian big ve Kalau tel ve do ne Silver cái man kan hne te osin ka ti pal iti lai in rol ka du lo apoi lo ilo oma kalom hle mai nung lam kong ka a ilo chet dan kha kalome eng kong ka mo helama tangin kalau kalasin inni lo chuan tunge mi pui le ehe eng ti ka chang khan ngei thiam a ka ti ani lo veng tu angel ro pui ti ani ang veng tu ro pui eng mo ni to a eng tin nge angel ro pui chung chang hi i hriat lova tharuk chung ko vel po na ko oma mai ka nei nualang ni don tak indona tam taki mai ni chu resistana report tam takaluta tu ti hriat lovin indona mana sat takina lave a ma se tu nge ani ain tilang ngai lo atu po ni se voi tam tak min chan to tuna hian min chan turin local le aniang chu wang chun em ni voin hian ni lo kir le a autograph la turin mo ni love kalau kir le chan chu Dr. Eggman ne awang hian nakin khowela la pa ngai lova mut ti chevek turin om lo la o ole eng khil nge tlenga ka chhuah khan kan huna chuan Eggman le apol ten khovelan ni a lau le khurin kan oma boruak chia ka hip na sabok kavakir le a Eggman le apol ti an lo bo ve chuan midang zong po eng malo om to lo mipuyan bo ramsan bo kholan bo vek bo alabang zong chu tuitlem le thlai thir kayan ni mai avarap thak ve ningot mai tiro chuan enge thleng hre turin kalo le a emi in Eggman te om thin na thili chui do na ti chea pui tur chen ka local chuan event tu angel po alo kala ni mo atu po ni se kan tun lai man ruwa mang lo eng tin ngei hriat a ruala robots tam tak ti chiat theina mang huips tran puina in amang thiam ma ni hi sonu so anisa hey veng tu angel nilo ding lo kavar hethiam lo ve kan trăng ho ve ke mukatio kangai sang lutuk silver isoi dan chuan resistant po mizom lo kha mi tu ma apo lo iti ni lom ni oh ni tho chuan mania chet nuam ati zok ani chu engpo achunga thleng se mitam zok hian om ho hi kan pe lova
Ani mo, kohar takin kalau omre to mal taka kalau tum to lovasin. Yo, chak takin kan lo lang thuta mingai dam ro Sonic kania chuan hei hi ka thiam pa zak zum silver ani hi min puina kan lo me tran pui ve cha kan dua wa hey thian du huip chak na kal sul thu te mo ka ti man chuwa man deuh khan an khovel eggman laka ka chan sak to min la reng ani don hi Whisper. Acha Ole, mase ngatinge. engva kanilo amin chu whisper Acha kongka khamin lo buai pui theyang em kati do ne min tur vak lo la. kan fa in ring ango Oops. Silver ate ho wi kan ti chet va tangai alien kan buai pui theinan Dik chia. Tranang le. Nang ma ibei du pon poi katilo. Ma sialan dan chuan kha thian tam tak po isiame. Lo tel ve thei la chu kalom via wang. Mấy thề. wa kan zo huna elai mun chu kan la ti chevek don nia ama sain computer data kha kan la mamwa Ole. eggmanan ichunga inge ti le Hanen sinang miang. Update na sa tak neta hiya na omani hi. Niyo Sonic thira na thil ti turtam taki athup to lo ang. Oh, ekhai. Knuckles hril nga lang tuna Knuckles, anh nghe thiên ông già. Master Emerald nia enge modiglom Mà sẽ anh chơi khá cả thú rô kia nó ôm khá. Hei vàng anh tún khá mình là bụi thầy hi. kasia ma se aveng tu kania inzom na kan nei tlat tu na han min lo ko tlat Emi Knuckles inomem Silveran niyo thil tum amuchua ka midang ho kan ko khom vek hangai Master Emerald thunei tu kanita Khovela lungthil ti theiber pakhat Chaos Emerald po chok dai vek theiani Sonic kanen lo pan harok Eng po ni se Min he thei to lo wang